H Ramdinpuii thattu pu Denghmingthanga Lalneihkima chu District Jail Lungleia dalu an ni tirhah khung nimah se munma an nei thattok lo avangin dinhmunah chuan khung an ni tawh nimin August somni pakhat Zirtawp Ni khan Denghmingthanga hi District Court Lungleiah in lanin Courta a in lan lai hian court tualah mi engemawzat an pungkhawm buaina erawh a chhuak lo thung. District Jail tu nei tu te hne na changa ZOEN thu dondanin Ramdinpuii thattu pu Denghmingthanga Lalneihkima hi District Jail Lungleiah dalu an ni tirhah khung an ni amero chu hmunma an nei thattok lo avangin dinhmunah chuan khung tawh lovin jail tang dang te bula da an ni mani lo in tina palthei an ni avangin jail tang zing atangin veng tu tur an in ruat thunga khung lova jail tang dang zinga da chu an mani tan po ahim ma zok ni in kan thu don na chuan a soi. District Jail tu nei tu te chuan Denghmingthanga Lalneihkima District Jail Lungleiah da thak an ni ma hian jail tang te chu thil om dan an shil fia thu le engtin ma lo ti lo tura an shil lok thu an soya hetiang ani awang hian Denghmingthanga Lalneihkima po in vo in thlengin harsat na engma an la to lo thu soin an hmu dan chuan dinhmunah an chi sel na po a that thu an soya tual thattu pu zinga pakhat zok Denghmingthanga chu nimin khan a sel na dinhmun en diktir turin jail atanga phur chhuakin damdoin le District Courta te hruai ani thu an soi. District Courta thu nei tu te po in Denghmingthanga chu nimin August somni pakhat lai khan Courta ain lan thu ZOEN an shila poikhoi tu pu te jail dalu an ni to hnu chuan courtrem ti na zela thil ti angai to thin thu soin Denghmingthanga po a sel na dinhmun damdoina en diktir an tuma wangle courtrem ti na lak masak angai awangin Courta in lan ani thu an soya court thlenpui ani tirhah mipui pungkhawm an lo thu le an court lain mi engemawzat an pungkhawm thu soin Courta changa buaina le harsatna thleng engma a lo thu District Court thu nei tu te chuan an soi bawk ani. Kan thu don na pakhatina soidanin H Ramdinpuii mual thawm nor thina chungchanga hian police chuan Courta church ashit thelunan Denghmingthanga Lalneihkima an mana changa chiara ni somko chung hunan neya hei hi thelu ani huna he twal thana thu bai hi court chuan angai tua chan don ani.